Awle hei ahh Pu Thantea a hming pum pawh ka la hre lo. Dar Than Si Dar Thantluanga. Aw Si Dar Thantluanga Sairang lampang a nia. A tlawm ngai khawp mai a Mizo tlawm ngaina dik tak hei GoPro min hmuh let sak a. Ka inhmeh ber kan lo kheh vel ang ei tur hi. Minute nga pawh kan hmang lo ni hun ahh dar helai hmun kan thlen hian dar darkar helai hmunah hian darkar khat pawh kan awm hmain min hmuh sak a tui chhungah khan minute ka chin chhinah chuan minute ruk a nia. Lo sawi vang vawrh rawh. Minute ruk chhung khan a rawn phawrh der mai a chuan. Ani hi adventure sport lamah tu vak mahin kan la hmelhriat ka ring lo a, an mahni chheh velah chuan an hmelhriat tawh ang. Mahse a tam zawkin kan la hmelhriat lo a, an theihna leh an thiamna hi a lo sang lutuk a, heti ang tui lut thei Mizo ina kan lo nei reng hi ih a lawmawm ka ti a. Amah hianin an training course hrang hrang te leh a bul tan dan vel min hrilh se Mizo thalai te tan tih chhoh theih a ni em tih leh enge kan Mizo tan a tangkaina tur tih zawng zawng te training chhoh dan atang khan bul mi an tan chak thil a. Nia, a ni ka tan tirna chu an lo a Havelock Andaman, Andaman ah Havelock Island ah khan a ni ta. Chutah chuan open water leh open water kan tih chuan adventure line ah chuan ih basic kan tih ang kha a ni ta. Chuan open water ah hian course duration hi. A rei lutuk lo a, mahse exam tur a awm ve, course inah khan exam tur a awm ta, chuan ih exam hian strict em em ta a ni, za ah 85 chung lam hmuh ngai ta marks hi, chuan za 85 i hmuh loh chuan ih question dang kha an pe leh cheng a question inang lo kha, chuan chutah chuan za 85 pawh i hmuh zel kha ngai ta, khami kha i hmuh hma chu exam that char char kha a ni mai ta. Chuan chutiang chuan course tinah khan an ti ta. Chuan open water ka zawh hnu khan advance ka ti leh ta. Advance zawhah EFR Emergency First Responder course kha a ni ta. Chuan ih DM tur hian an strict em em ta DM dive master kan tih leh instructor tur khan chumi tur chuan ih rescue course pawh hi chu EFR kan tih Emergency First Responder leh ih rescue kha a hran pahin course kha kal ve ve kha ngai ta a. Chuan chumi zawhah chuan dive sawmnga chuang neih hrim hrim a ngai ta dive master tur hian. Chuan ih dive master kha dive master course chhung pawh hi a rei a, a tlem berah thla thum thla li vel tal hi ngai ta a ni. Chuan chumi zawhah instructor chu a ni mai ta. Mahse instructor course taka hi ih a chang chuan open water bikah chuan ih foreign atang ten ih an rawn conduct thin a foreigner ho hian foreigner diver ho hian chuan chutiang chu a kalphung chu a ni ta scuba diving bikah chuan chuan scuba diving ah khan nia kan sawi kan ta duah a kal chhoh dan a kha ih scuba diving bikah chuan open water advance EFR leh rescue kha ka zo ta chuan chumi hnuah chu chu Havelock Island Andaman and Nicobar Island a ka zawh chu a ni ta chuan chumi hnuah khan ih nia helamah chuan tui tla te lo zawn a lo ngai thin ta ih engtin nge kan tih ang DM ka tih hma khan course pali open water a ka zawh hnu khan ih open water scuba ah technical line kha ka tan chuan a tangkai a ka tan chuan a him zawk a ka hriat avang khan a harsa zawk bawk a harsat pawh chuvang chuan technical line ah khan ka kal ta daih ta dive master leh open water instructor ti ta lo khan nitrox kan tih ENAX khami ah khan ih enge kan luh thuk kan luh thuk belh chuang lo a air nen ai chuan mahse air aiin bottom time kan tih entir nana meter sawm ro ro ah air ai khan ih 30% velin hun kha kan nei rei thei zawk ta a ni. Kha kha decompression limits kan ti a kha. Limits a kha kan nei rei zawk ta a nih chu a tawi zawngin a awlsam zawngin sawi ta ila. Chuan i next zuah khan side mount ka ti ta a, side mount hi thatna chhan chu ih hetiangin back mount vawiinah chuan back mount BCD in ka lut mai a, a chhan chu engmah puk chhungte lu ngaih loh avang leh rei tak zawnna tur chi a nih loh a ka hriat avangin ih a pawi ka ti lo a back mount hman a kha chuan chuvang chuan side mount zawk ka keng ta lo a chuan back mount zawk khan kan lut ta a ni a side mount hi tangkaina chu puk ah te hmun te tak tak ah te lut dawn ta ila ih tin a him zawk na chhan chu helai hian a side ah hian kan nei ta a ni maw tank 2 kha engkim a valve te engkim kha tik lo a awm pawh khan kan hmu vek theih ta a ni back mount chu hetah kan hnungah a awm ta. A kha a buaithlakna lai nia eng emaw thil kal sual palh leh fel lo te awm ta thut ta se, a chan chu khawl thil a nia chhe thei a nia. Chuan khatiangah khan hengah chuan a pawina awm lo vang khan vawiinah chuan back mount kan hmang a, kha hna chu kan thawk thei tho a back mount pawh a him lo deuh zawk a tih mai kha a ni ta. Chuan side mount chu nia kan en lo kan sawi tawh ang deuh khan a him zawk em em a, ih hmun te thamah pawh hmun hi a in clip ta a kha kan phelh a, tank ringawt te kha kan nawr lut a, ih kan ka ah regulator leh hose zawng zawng regulator te hian hose a rawn kal phei lai ang regulator a awm a tikhan regulator awm chung khan te an duh tawk tawk a te a helai kan dar lenna zawnah kha chuan tank pahnih kha ling ta a ni duh tawk khan kan lut thei ta kha kha side mount hlimna zawk a ni ta leh thil te thamah te puk te leh engkimah a him zawk a remchang zawk a tih ah thu ah khan side mount course kha ka kal leh ta chuan chumi hnuah decompression 40 kan ti ta a ni chutah tak chuan. Enge kan operating depth a pawh kha kan luh thuk theih zawnga pawh kha air ina a tih theih piah lamah air ina a tih theih piah lam zawng zawng kha a ni tawh ber ang chu. Chuan mahse chutah pawh chuan decompression 40 te 50 te 60 te awm chho zel ta a. Chutah chuan ih 40 meters ah awmzia chuan kan duh ang entir nana mi meter 40 a lo tla ta se Air pangaiah chuan minute ruk ai rei kan awm thei lo ni. Eng ang pawh hian air kha tam rawh se, a khat pawh la ni rawh se, khatiang khan kan awm thei lo ta. Mahse Digo 40 ah chuan ih kan duang a rei kan chutiang ang minute zat chu kan zawng duh a nih chuan entir nana minute 30 te kan zawng duh a nih chuan air leh nitrogen piah lamah helium emaw heliax emaw helier kha kan mix thei ta a ni, try mix kan ti ta. Chu chu khatiang khan kan duh ang zawng. Kan duang a rei operation kan nei duh kha chuan khatiang khan air mixer kha kan ti thei ta, chu chu hlut ve lehna a ni ta. Tin, nia tam tak hian min rawn zawt thin a, umm hello mahnia kan thianpa ngei pawh min rawn zawt a, ih ka lei ve duh a chuti khati ah engtin nge min lo eng ang gear nge ka lei ang tih te min rawn zawt leh thin a. Nia lehlamah chuan Mizo chu kan adventurous lutuk a, sawi duh pakhat ka nei a, helai hi pawimawh lutuk a, YouTube ah te kan en anga, diving thil reng reng chu YouTube ah kan en pawn ih instructor pawn ni tawh lo, master instructor te an ni tawh a ni, sap ho pawn tak tak chu tikhan ih khang ho zawng zawng ina an review leh engkim pawh en ila ih course hi an recommend ngei ngei a ni course kal lo chuan a hlawm em em a ni a chhan chu entir nana kan boruak hip ang ngei pawh hian min ti hlum thei a ni a depth a zir khan chu chutiang ang thil chu a nih vang chuan ih diving hi a equipments kan lei thei a nih pawn Ih course hi kal hmasa ila engkim tha leh tha lo lai hlawhawm leh hlawhawm lo engtia tih tur nge tih zawng zawng hi hre hmasa ila chuan chumi hnuah diving gear bik ah hi chu lei hram ang u tih chu ka sawi hram duh ale. Ka hrethiam chu chu keimahni ah pawh paragliding ah pawh kan thlawhna glider hi ih engtinge ka lei hliang tih a rawn zawt hi an awm ve nual tawh ta entir nan zir hmasa lo a a glider lei tum ang kha khatiang deuh kha a ni mai ih A course a basic atanga zir chho loh chuan lei thei pawh ni se thlawk se nunna chan theih na a ni. Tiang chiah khan i gear ho pawh hi course mumal deuha basic atanga zir chho loh chuan lo lei thei pawh ni la kan nunna atana hlauhawm a ni thei. Chuan a nih leh tui tla zawnna ah hei i thawh chhuah pui tawh em i gear ho hi? Tum khat khat chu DOC gear in kan zawng a. Aw tum khat chu ka thawh chhuah pui hman tawh nih chu aw. Aaa mahse het kan lui tui tlak hun lai hi a nut lai a ni deuh tlangpui ta a fim hnuah pawh a ni tho ta. Hman hetiang tel loa hmuh theih hi a la ni zel tihna a ni nga tiraw? Hetiang ang. Luiah chuan aw luiah chuan a ngai lutuk ka ti hran lo a tin tui a khauh phei chuan a hnawk a a tangkai lo a hlawm zawk a kei ngai tan pawh hetiang khan a ni ta. Heng ho hmanna tur taka chu dil thuk tak tak te Heng khi kan mini hydel project tih ang reng chi te khitiang ang tak tak engmah ih suar te khauh te awm lohna hmunah a thukah mihring ina kan tlin bakah a nih tawh chu chutianga hman a tan chauh chuan a ni. Tuman lui suar khauh leh lui khauh tui lianah te hmang lo hram hram turin ka en lo duh bawk. A gear man i gear man vel hi sawi duh em sawi dawn em? Ah kha kha chu Aw kha chu thil sawi nuam te pawh ni lo a hei a tlangpui a a to dawn tih chu hriat a tiang thil ah. adventure sport a ni emaw thil dang hrim hrim ah tiang equipment chi hrim hrim hi chu nunna nghawng thei thil ni tawh hi chuan equipment vek a ni ta aw. Duplicate hi awm thei lo a, a tha a mahni to ngei ngei. Chuanin. Decathlon sports sports kan ngei kan ngaina adventure kan ngaina a nih chuan ih company pakhat kan hre ngei ngei ang a Decathlon Decathlon kan hre ngei ngei ang a Quechua ho maw chuan ih Subia Subia an ni maw ka chiang lo a Triboard an awm a diving apparels bikah chuan ih Subia te Triboard te an awm a Decathlon ah chuan Subia ho zawk niin ka hria BCD te France ho maw BCD te an siam a tikhan regulator te pawh an siam ve tho a chu chu ka hriat theih chinah chuan ih Decathlon product te chu average lutuk a quality pawh tha pangngai lutuk ta mahse an la hmang lo hram zawk ti mai ang an duh uluk khawp mai diving ah chuan aw. Decathlon pawh sang viau tawh ni maw? Aw. Thil kan ei pah tian ah kan ei pah ang pawh. Kan ei mawlh mawlh mai dawn ni. Ei pahin ti thi ti thi ang. Chuanin nakinah hei kan sawi tha leng a. Umm IG ah hian Vas Vasti Vasia Vasia V A S Y A Vasia Khiangte tiin a indah a. Chhangte Vasia Chhangte zawk sorry. Vasia chhangte chuanin umm IG ah khan lo va en ula a tui lut lai leh an chet tlat dan vel a video ah en tur tam tak a awm a, a hmuh dawm khawp mai. Chuanin tian hmachhawp deuh reuh training course training tur te pawh ila nei a tiraw? Umm a la tam khawp mai a, chu chu diving ah chauh loh pawh course kal lui ka ngah lutuk a. Chuvang chuan business ang te leh a te kan tih ang kan hmachhawp tam tak a kha helaia kan hmachhawp zawk a nih ber chu kan la ti lawk theih hmel lo a kum te la vei in ka ring a Pathian in rem te tia kan dam a nih chuan amaherawh chu rang thei ang ber chuan thil hrang hrang chu rawn tih chhoh kan la tum zel ang chu. Chu chu a nih leh ah eng engting zawngin nge i sum lak luh nan i hmang hman i tum chho nge? Kha chu thil sawi nuam pawh ni lo mahse a sawi nangmah bak an awm thung lo a engtin nge hlawkna nangmah ni neih let thei ang course training fee te hi a to state dang Mizoram chhunga training a ni lo a ram dang pawn a ngaih tawh chin ai chuanin a man hi a tlawm ngai lo tih kha kan hre vek a. Ya rawn la ti chho bek bek anga maw. A va chhawp kha pui viau dawn nih hmel. Keep it secret until it's permanent an ti ang deuh a maw. Chuanin Nakinah video pui tak tak ei ama tang hianin kan la hmu chho thei tur a ngai la tian training a duh ang course zir chhuak zo se ah Mizo te tan discovery vela kan hmuh thin hi Mizo pa ngeiin a ti ve thei tawh dawn. Khilai khi nghaper li an lo kha ni tawh em khilai bang awm thla ruih khi an zuk kalna then kha tiraw. Nghaper li chhak a nia maw hei hi. Chhak en lo kha an kalna ve ziah kha a ni em. Khulai khi khilai lang a lang ruak tawh khi. Ngati an kalna chhan thin. Umm kha ten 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 khur ten ten a kawt thla rul la maw kha chhak pawh li pum a awm kha khulai lawk khu ni tawng a nih chuan khilai tir lang theih khi chuan nih hi aw. Comment tu ah pawh khanin hnapper li chhak a nih kha a lo tih kha chuan chu awm maw. Sairang inkar chhe thlak thlen kha ka tum a nia. Ka zawh pawh bo vang a helai a tawp kha ka ni ta maw? Nikinah kan ti tha leh ang. Eh mi lo join peih pawn. Lo tha hlauh se la tha tur a ni tawh a tha hlawk ang tha. Mi lo join mi lo join theih chuan in nakinah kan la ti leh dawn nia a rei dan pawh. An lo te pawh chu maw hriat zual te pawh chu. Mizoram luiah khawi khawi ngei luh tawh. Ka la lut vak lo luiah chuan bakah hun hi ka nei sawi tawh ang deuhin hun hi ka nei lo ve lutuk a maw. Aniang ih tunah chuan hun neih han zir chhuak phawt la hun te aniang a maw rih dil te pawh kan la lut ang chu. Rih dil hi ka chak a mahse tunlai hlauhawm lutuk a khilai bawr hian kap reng si a maw. Rambuai aw i zir chhuah te chuan a zia tawng a maw pangai deuhin a mawng zu thleng a zu lut kha Mizo an la awm lo in ka hria an la lut thleng thei lo a. Nia mawng tak kha chu. Kan khaw khan hleuh vak tum khan a muan deuh khan lut thla. Pu Vana te nen khan tiraw? Aw Pu Vana te nen khan rei leh tawh 2023 nge mawn le. Kei pawn ka en alawm kha kha. Mahse. Lawng atanga a mawng pan an zu luh khanin an rawn lawr chhuak hma lutuk a maw? A mawng an thleng thei lo tumah khan. An beng khan na ve dawn a maw? Nachina ka sawi ang deuh equalizing ka tih kha maw? Khatiang kha in ti dawn e. Kha tak khan e tui chhungah tin kan ti ang maw tui chhungah. Aw tui chhungah a rawn nat hunah. Hrethiam. A rawn tawk chhuak khawp khan maw? Hnit vak anga chuan in hnar khan chuan ka inchip ang a. Chuanin inzir te lem chu ka hre lo a tui tla. Buaipui dan te tiang zawng zawng te. Zir vek tho e. Zir vek a. A ni leh luiah keimahni hi tui thiam tui thiam lo leh khatiang mi chhan chhuah dan thiam miah lo kha kan ni ka ni ta a. Ka thianpa tuiah a lo tla ta a. Ih a tlakna la rei lo ta ka tluk chhuak a mahse ni khawkhel in awm ta. Khatiangah taka umm CPR. Khami CPR pek dan kha han sawi teh. Practical lo chuan CPR an ti ta tikhan mu ta helai han chest ah khan an dah ta maw an lem ta sawk sawk ta second khata vawi vawi hnih vawi thum ang vel atangin maw ani loh chuan ham kha a ni leh ta mahse mihring chu kan lo tla tawh ta. Chuap atangin chuapah tuite lo khat tal vei leh thleng ten a kal phei ta. Khatiang a nih loh chuan chance a awm vak lo. Leh minute sawm vel an thlak tawh phei chuan maw minute sawm chuang an pil tawh chuan. Mahse van neih palh thei a ni a, CPR kha chu pek ngei ngei tur. Nia, mihring chuan a hriat loh maw. A chang a thenin mi sawi thenkhat ka hriat ah leh ka chhiar thenkhat ah. A bawk khup zawnga bawh tir tur te an tia, a letling zawnga khai tur te an tia, kha kha eng nge? Tha tho a maw? Mahse kha ka sawi ang deuh khan mihring chu minute sawm emaw 15 velah chuan thluak a lo thi hman tawh ta a ni. An thluak a thih tawh chuan taksa lum eng ang mahse tam tak hi chuan an ti thin a, brain dead maw? An thluak a thih hman tawh chuan taksa hi lum eng ang mahse a ngaihna awm tawh lo. Kan lo buaipui fo tawh a. An taksa lum avang hian an ti ta vak thin a, nak ruh ten nem tliak a, tah khan an taksa chhung lam te a lo chhun pawp a, tikhan thisen te an rawn luak chhuak a tikhan maw chance awm chuang lo. Anih chu, anih chuan. CPR pangai ti a. CPR pangai. Aw, chuan an kah ham khan in ei thawk pek kha. An hnute inkarah. Chuai he hnute hnuaiah. Hnute hnuai chiah hian na lutuk lo a. Na lutuk lovin aw. Second khat a vawi thum. Vawi hnih thum ang vel a rang in aw. Chuan i. Vawi thum ang vel a. Chu chu second engzat chhung nge kan tih thei ang? Second nga. Aw, tikhan en chhin zeuh zeuh ang a maw? En chhin zeuh zeuh ang mai a. Chuan khami tih zawh khan an ka a va ham vak. Aw, va ham ten an hnar in nghet phui ang maw? An hnar in nghet phui ang a. An ham ang a, chuan an lu kha tian a bar thei ang berin an pipeline a kha. Chu chu lui kal thin naupang deuh te pawh in lo en a nih pawn in thian te tuiah an lo tla palh a khatiang anga in la chhuak leh a nih pawn an awm zawnah hianin in nem anga tian a sen nat deuh a nem kher ngai lo ngil deuhin heta in ngil deuhin an thawkna dawt aw thlep lo tur khan maw aw thawkna dawt thlep lo turin chuan an hnarin hukpui an ka in ham anga chuan pressure a insiam anga an tui lem kha a rawn chhuak dawn ta a ni. Aw. An chuap a tui tling te kha i ham chhuan tum a tikhan nem chhuak ang a. Chuanin RS zawh duh te ni ve em? Adventure line ah kan water lampangah kan kan tum lo lutuk mai in kan senior kan senior lutuk mai hei kan tawng chu a. Gear sawi leh sawi hnu khulai kan sawi ang deuh. Gear hi ka ngai pawimawh lutuk a, hei lo ti bo thei hram mai bawk che a. A amah pawhin min hau duh ang, ka fimkhur bawk lo vang a ni tih. A camera nei ve tho a, camera chu hmun hnih ah thlung a mi kha. Hmun khat kha chu pakhat kha chu sei ta tia ka ken a tawk vel tur khan ta. Mahse khatia sei anga ka dah kha chuan eng emaw deuh hlek camera han dah that a thil han tih ngai deuh a, a sei ta lutuk ta kha kha tawi zawk kha clip lehna tur khan hmun hniak clip kha ka dah ta carabiner te kha. Chuanin i training na hmun kha Havelock. Havelock. Havelock kan ti ta, Andaman a thlir kar pakhat a ni ta, hmasa zawkah chuan open water ka training na, technical ah chuan Pondicherry ah. Technical lam nen lo zo vek tawh mai a, Mizo tan a tangkai dawn lutuk hei. Chuanin. Ahh nikinah rih dil te chhim tuipui a thuk a thuk ber ber lai tam dil te leh Tam dil hi chu ka lut tawh a. Kan hma bak ih kan la luhna tur kha umm Vanzemali ah te pawh kan la kal ang leh hmun li ah li huai ah tiang li hrang in tih hrim hrim ah khanin kan la lut chhuak dawn ni tak tak a U Thante hian training zo se amah pawh hianin youtube channel te pawh la siam chho anga video a bawn tak tak Mizo ina kan la hmuh ngai loh tha tha a la rawn chhawp chhuak thei tur a ngai ang. A pawi ta ber a chu keini ah chuan tuifinriat ang te a ni lo kan tui neih hi lui a nia lui hi chu ruah sur hun lai chuan a nu reng mai a a nut chhung hi rei bawk si a a fim chhung hi rei si lo a tiangah hian sangha te pawh hi a hmuhnawm chhung hi rei lo lutuk an humhalh ah te pawh. Buaithlak thin helai taka hi chu khu lamah te chuan ruah sur bur bur lai pawn fim dan ngai reng a Umm a rei sawi duh nei em awle a tawp nan lawmthu kan sawi ang hei nit nit nga bawr vel chhungin min hmuh chhuah sak a. Lawmthu sawi ngaihna pawh ka hre lo. I ka lawm a ni. Tihan lawmthu ni mai kan hmuh kha. Pathian hnenah lawmthu awm se la, kan la awn ngam lo a, a chhe lo tur a ngai ila, tangkai taka kan hman chhoh zel theih nan eng nge ka sawi thiam tawh lo. Aw kan lawm a ni mai. Chuanin tihan kan duh tawk ang a, tuna kan awmna hi ih infinite sawt ka dah an kal a react kai kan pel a infinite ainawn park ah kan kan zu pawh thla a khat atang khan lui sirah kilometer khat tling lo deuh kan kilometer khat vel chu ni ang kan kal thla a chuan kan thlang lawkah khuan nghaperli an tih khami khami kha a awm tawh a nghaperli nghaperli chhak anih chu kan awmna hi. A detail kha ka lo sawi lawk a ni chin kan type kha meter 4.2 meter a nia chuan tui chhunga ka awm hun chhung kha minute nga chiah chiah a ni aw chuan tui lum zawng kha 28 degree celsius a ni a 28 aw chiang e ah 4.8 meter 4.2 meter 4.2 meter chu feet 4.2 nih chuan Feet 13 leh tlem vel chu. Aw feet 13 leh tlem. Aw ka lo rin dan ai chuanin a pawn deuh a ni. Feet 15 bawr vel kha a nih kha ka ring a. A dik tho. Mahse a chhan chu a chhung awm dan kha a inang lo a ten. A inang lo a. Ten lung khawk rawk deuh deuh kha a awm a, then lai zuk phuk vak a, khatiang deuh kha a ni. Awle. Kan lawm hle. Kan lawm hle a ni. U Thante hian in enge tunlai lui kal te kan hrat chho leh a tui tla te pawh Sairang lamah ani Sairang lamah tui tla tam tak an buaipui tawh a, ih Mizo mipui te tanin enge maw thuchah sawi duh neih ka ring. Tui lam zawngah maw? Nia, tunlai hi tui khua lum a, tui a la tam loh avangin lui kal te pawh kan zuam a, a chhan chu tui nia a la tlem a, a la thuk lo va, tui chen te pawh a nawm hun lai vang lai tak a nia, khawlum nen han inchhiah daih te tur pawh nuam kan ti a, sawi duh pakhat tangkai em em ka nei a chu zep thu a cheng lo va, intihhlim tum a kal kan nia, ruihhlo lo ken te pawh kan nei thin a, amaherawh chu nia vanduai palh liau liau hi chu a awm a, tin. Ih kan thiante, kan unaute, kan chhungte han tla tur han buaipui te avanga hleuh thiam lo tanna fam chu han tlak phah te thil awm thei a ni a, tin kan hleuh thiam loh chuan kan lo chi ai tlangpui bawk a, chu chu thil pawi tak pawh a nia, chumi piah lamah a bikin thalai tam tak te intihhlum kan tum thin a, tui hi tun ang hunah phei chuan tunah pawh khan ih temperature kha tui chhung kha a thuk lai ber pawh 28 degree celsius a nia. A a vawt lo em em a ni. Entir nana ih ruihhlo te kan lo tih phei chuan tlang takin sawi mai ang. Umm enge lu hei nei deuh tih mai ang aw tawng kha kan lu te lo hei a. Kan harh nghal mai lo a ni. 28 te phei chu kan harh kawkna tur khawpa lum a ni miah aw vawt a ni miah lo ta. Chutah tak chuan kan hleuh thiam loh phei chuan ih kan talbuaina chance tura kha. Hetah vau khamah kan lo insiam lawk tawh sa bawk thin nen khatah khan ih kan va harh phah mai bawk si lo, kan buai chhunzawm ta thin a, khatiang te pawh kha thil pawi tak a ni a. Tin, tui hi nia thil pawimawh deuh pakhat chu entir nana kum khatah ruah te lo sur ta, kum tin ruah sur a, ruah sur hun lai rainy season a awm ta. Khatiangah khan ruah lo sur a, ih a hma kuma kan kal a, lo thuk miah lo te pawh kha a lo ti danglam daih thei a ni tuilian khan nikumah chuan helai kan kal a lo thuk miah lo a a thuk eh nikumah chuan helai te pawh hian kan kal kan kal a ih a la dai ngam mai ang tih te hi thil tih chi miah lo a nia ih enge sap thufingah pawh ti leh zel teh ang ih entir nana ke pahnihin tui thuk zawng ih hre turin ke pahnih a dai loh tur tih ang deuh khan hetiang deuh kha a ni ta, mau ten hmawlh ten kan hawlh chhin ang a, a pawn a ni tih kan hmuh theih mai loh a chu khatiangah khan ih fimkhur takin tuiah hian chet tlat tur a ni a, hian tui hi nem ang hian ih pawi a sawi thei lo a ni lo va, a hlawm em em a chhan chu mihring chet tlatna tura Pathianin a siam a ni lo a tui chhung hi, chuvang chuan fimkhur takin lui kan kal pawn kan en lo ang a, kan intihlim ang a. Nia Mizo hi chu park te kan nei tha lo a, thalai te intihhlimna hmun tur kan nei tha lo a, chu avang chuan tha deuhin ka intihhlim ang hlim deuh pawn a awm thei a ni. Amaherawh chu eng pawh ti ila, khawiah pawh kal ila ih kan fimkhurna hi hlauh loh tur hei zira te chuan hre chiang anga adventure mi tho an nia. Chuvang chuan khawiah pawh kan kal duh ang, khawiah pawh kan kal thei ih a him chin kan thlen hma hi chuan ih. Kan himna theihnghilh khawpa fimkhur loa intihhlim tum hi ih enge thil rapthlak tak ih a thleng thei a ni tih hi hriat tur a nia. Chuvang chuan khawiah pawh kal ila engpawh ti ila fimkhur em em tur tih kha kan sawi duh a nih chu. Aw. Awle, video te min lo thlir sak thin avangin kan lawm a, ah video lo awm zel tur te pawh min lo thlir sak leh zel a nia, kan lawm lutuk e. Bye bye.